Best collection mizo channel clear tu te chi bai vek ule ole voin hi zu ni somthum ani a tun thla chung ani to ber kan lo chuang kai le tareng mai tho chan ni zu ni som ni pariat sang ni som ni pakhat jingdar som pakhat le achan ve khan Mandalay Division Sigu Township Suipi Police Post sipai pakhat thet paing chuan second captain Suisen o chu silai na kap chiam maya a hmuna thinga lani abiang ding lama voi ni kapa abiang ve lama voi khata kap le boka abiang ding lama voi khat kap le in apuma voi khat akapa a oma voi khata kap le boka ni tuna hian kap tu thet paing hi Singu Police Station a hren mek ani nimin zu ni somni pakua dar som pakhat vel khan Yangon Division Tarway Township awayar konga Myanmar Business Bank ka security duty chuan Myanmar Business Bank ka security duty sipai sual pakhat chu silai keng pol ten an kapa athinga lani akap tu hi an kap zui chiama vanei thlak takin an kap fulo hlo thung thil thlen atanga rei vak lova sipai sual ho tam takan ron thlenga veng le a che vel zong zong an check na sa hle mi puilam hoi zong in silai an kap chiam mai boka kar pakhat ron tlan chu an lo kap chiam boka driver chu an kap hluma mei che pakhat an kap hliam boka ni NUG Union Minister Dr. Jo Wai Shaw chuan nimin zu ni somni pakua khan thu cha aron puanga di day at thlen vat tur thu le mitin te lo in ring lok turin Facebook kal tlangin a cha ani tun haya ringot po NUG lam hian mi puite hne na thu cha an nei tanual mai ti asiam tama thil thleng hal mai tur ang maya NUG hian thu puan an nei fo mai hi mi then khat chuan an hre thiam to lova tul lova mi puite ti thlabar na mai ani thayangem nge NUG hian propaganda satlia ngayin sipai lama boruak emo isu siamnan andu awangin thil thleng hal tur ni lawan puang lok mai ti hi mitam tak ngai dan ani ta ani June thlaton tir khan NUG an Deputy Defense Minister khan NUG chu acha chuak thuai dona ho tulam ten reman ti hun huna a hun taka an che chua tur thu alo soi to a ma se thoma re le wangwanga mania NUG meeting khan thu chua man ho thlak zet mai mi puite tiral khel thei thil an ron au chua pui le ta a khami trum phei kha chuan thil lian tham tak in do na le in be na lian tham tak chuak mai tur ang le mi puite lo in ral ring tur khan an cha a mani in tlan chua sanangai po in man ro poimo dam kho chuana ta na man ro poimo chi rang lo in buat sei lok turin emergency bag siama chu ta chuan man ro poimo ei turte torchlight mutbulum tiang reng ram hnoya tlan lu ngai don po ni se in tunun na tur dam kho chuana tur bungruwa te lo ngai tu lok tur khan an cha chung ko an kal dar huna po in hu khom na tur address nen chiang taka in hril loka remruat lok vek tur te khan mi puite an cha ani kha khami tum khan mi puite po an ringal suawa he an thu chua hi mi puilam ten an zom thle an in buat sei ngal sung mai ni a hriat ani nimin zu ni som hi pakwa khan NUG Union Minister Dr. Jo Wai Shaw chuan thu chua aron siam ve le ta a di day a nai tak zeta indona lian thama thleng don nai ta ti in mi puite in ral ring vek turin ron cha ani kha NUG hian enge soyan tum ral thuaman ngai tua mani kong chu mani in sutko ka ngai ti chu NUG ngai dan ani ti kan hreto ome hei wang hian federal sipai ten he na hi an thok dona an che chua thuai tur thu tun haya po an puang ol lawani hetia voi khat mai po puang lawa an puan non chen hian enge omzia anei NUG lam hian propaganda an vor chuana mai ani thayangem ti chu ngai dan pakhat ani a NUG hian mi puiterin an hlo theinan an hruai tu te hian thil an puang advance ma emni NUG ta na boruak siam na satle mai emni ti chu ngai dan pakhat ani me kani an la cha chuak nge yang
ma se a hun thlen tak tak ma a hetia mi pui hria te puan zar chiam hi an bo ruak siam na mai mai ni in angai thei ve tho mai enge ingai ve dan le comment lama soi ho ni se nimin zun ni som ni pakwa zandaria ta zun ni som ni pakwa zandaria ta MRTV sipai sual ho news sina puan danin celebrity mi som ni pali te chu dan pui 505 hanga wan te ta an puan chu an hli sak le ta ni in anin soi sipai sual do zonga an chele ani chuan tun ayana sa a hrem an ni tur thu an soi boka tin tuna jel tang mek then khat te po an chhuah theinan thu zo fia mek an la ni thu an soi bok nimin vek zun ni som ni pakwa jingdar sarile achan ve atang khan chin state falam konga sipai sual le CNDF ho na sa takin anin ka pa darkar ni chung zet anin ka pa ni he in ka na in tran dan chu CNDF ho an thlen na mun chu sual sipai ten ral thuam lian nen an bei chiam wanga ni he in ka na hian sipai sual lam som ni an thia mitam takan hliam boka CNDF lampali in ramta nun na an hlana ni February ni som ni pariat sang ni som ni pakhat nia Medical University Macquarie student pathum Mathia TTO Komin Thain Chole ko si hein ta chu zela ni za som ni pakhatan hren nu in nimin khan chuan ni a an ni hi kong zo la ya man an ni dan pui 505 manga thu boy orti ran ni a voi som pathum zet an kot nuwa an chuak thei ta chawani heti lai hian vo in zu ni som thum hian sipai lamin an mi man te an chhuah nual don ni a hriat ani a insain tan in atangin mi za sari vel an chhuah don ni a hriat ani a an mi hrena tanga mi sang ni vel an chhuah zalen bok don ni a soini engwanga chhuah don nge an ni hriat ni lo ma se sipai lam hi an bo ruak tha siam an tum ni in alang buaina thua ni buaina in Burma thla azar meka heti la hian khovelin an ngam lo hripui chuan a lu khung ve ta mek sageng rijena kaleme khopuya chuan mi thiu vui chu ni tina an thil tona ni a in William chu thil thlengpa ngai ang mai ani ta COVID-19 wanga ni tin mi an thi la in PDF le janta sipai te an la in ve reng boka buaina a thua ni hle zun thachung hian ni tin hri wangin kaleya hian an boral to a nirai vak local ta phei kha chuan ni khata mi som ni te an boral hial ani Myanmar a chuan kaleme hi covid kai thar tam na ani a thi po an tam to hle that oi fina tuam mek ni in an soya zu ni som ni paruk thleng khan kaleme a hian mi zavel hri wangin an boral to ani kaleme a hian hri wanga boral masa report chu me thla khan don ani a thlani vel lek chhongin mi za chuangin an thi pui to ani natna kai hriat chhuah lovin mi puya lo darna sa to hle ti na ani ber chu kalemio hi Myanmar ma thlang lam khopui ni a sipai daudal na atak nge ya silai ne na sipai daudal ma sakna hmun ani sipai sual ho wangin mi pui veng him tu pol civil resistance fighter somni velan thi to boka tuna po hrileng ka ra in be na hi ala thleng rengani damdoi in enkol na thalawa he khopuya damdoi ina chuan oxygen man tur a omu mal lo volunteer an omang lava thil pe petu an tam to lo hle bok dam lo tam tak te chuan damdoi in an pan thei lova a chan chu janta lamin curfew an pu an reng wangani kaleimio khothlang lam tarhan uat chu chin ho chen na ani a he uata hian hripui adar na sa hle he uata chen na in omzong zong zat ve chen na in za somnga vel chuan covid an kai ni a hriat ani nimin dampo khan mitam tak thlan muala vui an ni le to a kalemio a chuan tarhan uat hi atur na saber tu an ni kalemio a hripui wanga boral chan ber chu oxygen mamo an mu lo wanga ni hundanga oxygen cylinder an order te po a hun taka aron thlengai lova kaleile gango in kar konga sipai le PDF in kana awang te khan oxygen supply ron kalmek a khailak na sa hle mi thi tam tak hi covid wanga boral an ni ti fin fian oma fin fia lo tes an ni ma po a lo thi man hi atam zo kan ni heng tes ma a lo thi te hi covid kai thi dan le
nat dan chia an ni a oxygen lo wangin mi khata mi pali tanga mi som in kar thi zel an ni ama ero chu tun hnaya kalemea hian oxygen siamna khola ron thleng thar hlo maya hei hi NLD sarkarin aron donate ni a soyani kalemeo a cheng pakhat ko cho soidan chuan mipui sarkar NUG chuan chet makta duai somni chet makta duai zahni an ron donate mangin oxygen siamna khol hi an lei theita ni in asoi sipai enkol damdoi in public hospital a chuan covid kai an tam to awangin a tot to hle a chu ba ka damlo pakhat tan in enkol na tur chiat singli vel angai thina wangin mani ina in enkol han tam zo kani nepi do atangin engtran puina ma ron thleng lova sipai ro rel tu te hian health office chu he hrileng mek thunun tur hian thu an ron peringota man ruale damdoi engma an ron ngai tu box si lovani anti nepi to hian kelemia a hrileng tlak niam thu le hripui wanga boral an tlem zel thu chau hriata du a chom dol na le tran puina engma aron pe chuang si lovani ti in health lama thok pakhat chuan a soi kalemia chevela hian nambil sipai ten janta laman ka chung chu covid wanga har satna an to mek chu nepi do ole khati zong kha tu na ta na video kan ngai thlak le kan thlir ho thei ta chun ni le ta video dot le in lo ngai chang theu don nia in zawa in mangtha le vek ole